Hello, in zawai in hemi channel hian chibai kala bu ka chu zanin hian idol top 3 in ti siak na an kal lea tuna hian gate an la hong lawa hei mi an ron kal me ka zai thiam milar te pon ron kala hei pivari por ron thleng to a hei Davita Patein ticket sem me ka tuna hian ti hian kan han kala hemi camera hi ka hre thiam chia lawa ti hian camera an han da a vir char mai ni hei eta hian a thenin hlan lo la a ti hian a vir char mai ni hei camera hi ti hian tran hmain a then an lo la a tlalak te amak beng ren khop mai so Davita ania chunga kan lut to kan thu to a Davita ron dak ho a pate te kha ron bia ti hian kan thu to a an tran kan ngak ani ber mai ti hian an tran kan ngak a mi an khat khop mai an tam khop mai a zanin chu
khan an zai zo a selep ho thalak na hun an honga an neya tikhan hlan lak pui supa thalak hlir ani to mai kan pakhat tin a lak puya chu zo pakhat kal le a pakhat tin a lak puya chu tiang vel chu ni la supa tikhan en an la cái ni chu kan chang lo ni ber mai tam khop mai so la pui chur so mai ni tihan an chol lo ani ber mai kan ai don ho hi mo tikhan la a an han la zo a tin zai kan rel ani ati zong kha ro se o